kumsang khazakwa somkwa pali khan Texas khopuya mi parol thar pakhat chu abo hlau maya achung tele an leina hnai ti ho po chu achong hlom hle a hetle rol bo hi abo atanga kumthum aliam hnuwa achung te chuan police ne na changin kolan donga thunei tu te chuan an fapa bo chu an zon mu to thu shilin anni chuan an fapa chu an va shwai hong le ta ani kumthum zen zon chin shat la pa ta an fapa an mukir le chu an hlimin an lom ngei mai ma se tharei vaklo aliam hnu chuan ina an lo shwai ho le ta kher kher chu anin chir tangoi ngoi mai ani engwange ni ta angle Nicholas Barclay hi San Antonio Texas sa achung te kyanga cheng tleron nun tem chaume kani a kan sia anga heng angkum rual pui te hi chuan swal ngen li om chat du lo te zir chanin ti mo fe fe ma ni to ka in la pa ve tak tak an om chin chung zinga chuan Nicholas po hi atel ve chiang bal achung te nen po anin khak fuwa basketball hi alung oi lo deuh chuan a khel ve ze a engtine moni tak a thi thol huain a china in lam wanga alung oi lo na te po chu atire the hialena sia ani ti chuan darkar tam fe a chian te ho ne na basketball an khel hnu chuan in lama achung te kyanga lung oi takin na kirvele mai chin soito angin Nicholas hi tleirol fel zok zok ani lawa tatu te chu in miswal pola telve o mangeng le ngalani chum khat po zana chuakin a sian te honen basketball bok an khel le dona achwa ma hian anu Beverly phnena poisa adila anu chuan dollar nga ape nge nge chu zan chuan anu chu kolabia in lamti ratuma ma se unaw pa Jason chuan phone chu lo changin anu chu nilenga na athona awanga achau em awangin amuthil to thule ama aron homai tur chuan ati a basketball an khel zo hnu chuan a chian dang te ho po chu an ma ni in lam chewa an ho a ma se Nicholas ero a ho ve talo achung te chuan ariak bo ve satlia mai tura ngain an ngai sak to lo ma se ni tam aliam hnu po chuan ron ho ti ni reng reng anei talo achung te chu an mang ang chan ta Nicholas chu abo tak taka ngain police an roi ta a ti chuan Nicholas a zon na chu an thok chan ta ani chinom kho veng zong zong po shil shiat an ni a ko thler le kholaya te chuan a thala kan tar chei chuaya mun shang shanga ron kal kho mitlom ngai tam tak te po chuan mi parol thar Nicholas a zon be pui thak na kal mek chu an ron troi om ve boka chutianga kiltin kiltanga changa an zong loi loi chung po chuan Nicholas a chung te emo mitlom ngai lam emo police lam po chuan chu an mi bo zon mek chu a hnu ma emo a chin emo a chan chin shim shim an she zo talo a chung te po an be dong ti ti to an mo let le po anin ring to bik chia lo nima sia bo changa kum thum hnu kumsang khat zakwa somkwa pasari khan San Antonio Police Department a chuan American rol thar bo ta Nicholas nia in chal mi pakhat chuan Spain ram chung Linares khopui changin aron phone ta tlat mai police te chuan rang takin Nicholas chung te chu an bepop ta ngala ma se zo nani ta chu engtin nge an fapa chu khomwal pui shandai Spain lam dei de akal thei zok thunei tulam chuan Nicholas nia in soi chu Spain achang chuan thlona mangin United States lama an thon ta boka police te mai ba ka achung te le achan chin che tu zong zong te chuan abaudan vel engtin nge Spain na dei alo zu om thei ti mul mai chu an she cha kani US aron tum hnu chuan Nicholas chuan abaudan chu soin ruk bo kani a min ru bo tu te chuan Spain na min shwaya ma se van nei thak takin kum thum hnuwa chuan min da na hmuna ta katlan chuak thei ta hlawa police ne na ka kal ta ngala ni ti in a soya an ina achung te kyang a le thei chu alom tak zet thu a soi boka he athu soi hi mitam tak chuan an oi maya e lo ni mo tia an lo lem duak duak la hian Nicholas anu ero chuan zo na le makti fe fe alanga viau a chan chu amit murong le asam rong te chu andang lam vek to wangani Nicholas a ero chuan arobo tu ten asam rong te chu an thak sak thule
amit murong po ani na dik tak siya chu ani lo nan an thak sak vek thu asoya chutia nga thiam taka an fapa nge ani thu asoi wang chuan ani po chuan an fapa nge ani chu an ring ve ta a in lama an shwai ho ta idan lu pui ma hian a farnu Gary chu in chunga changin a unau pa muak tur hian aron tlan chuaka akwa ngal chuk chuka thuthenga chuan thut puin an chung ko thalak te chu a en puya ma se Nicholas chuan atet lai hun te chu alo the ngil na saviau mai a farnu Gary ngai a chale talo thu nei tu te vil na hnuaya unau pa ani nge yem ti fia du in an chung ko thalak chu entir turin an shwai chuaka ma se mak takin thalak soma pakwa ngut chu achang diklat ti chuan lungdam takin an ho pui le ta ani hemi nu po hian anun zia le achizia shimshim te chu adanglam hle ti an sia a ma se thil paltlang zozaya wang nia an ngai mai ani ma se private investigator pakhat ahming Charlie Parker ero chuan chu mi pathu soi chu a ring ve thei chaklo Charlie ngai dana chuan kidnapper tan mit murong thak bel chu thil ti theya angai lo chu lo renga hepa hian thu dik po lo soi ni se chung thil rap thlak le hlo om tak tak a ma chon to awang chuan a hlau thongin a buai viau tur ni om takani a ma se Nicholas ero chu a ha damin a thoven mel em mai boxi ani Nicholas a bo ma thalak le tuna a mela te chuan Charlie le a tho pui te po chuan danglam na le in an lo na tam tak an nei ti an shele zela a bo chung kha kumthum chung chawani a kumthum chung lek chuan do ain adanglam na sama ma dewin an shebokani chik zo ka an bel chan nu po in amit murong le asam rong ain an lo mai ba ka a mel shape a beng a kut zung tang le a engkim mai chuan rol tharbo ta Nicholas an na reng anein an shelo ma se zo na nile ta chu pa chu Nicholas ani lawani chuan tunge ani ta kang engwanga Nicholas alem change ani ang ti chu ani heng hun chung zong hian Nicholas chu an in lama achung te kianga om meka achung te po hian loki le tura an du em wange rin lo phana khopa danglam na anei in an shebik mi alo ma se le lama private investigator Charlie Parker le FBI changkop te chuan hepa Nicholas anga inchal hi an lo chui ve char thungani atopa chuan nu chui tu Charlie Parker chuan adik nge ani ti DNA sample mangin afin fia theita kumthum liam ta abo Nicholas ania inchal chu khoilama Nicholas ozong ni lovin French mi Frederick Perbordin kumsom ni pathum mi ani ti an chuak ta Frederick hi criminal record tam tak nei to ahun pum deuh tho no pangbo sang le ma changkwala an ma ni anga khosa china lo ni ma se zo na chu engtin nge Texas atlei rol Nicholas chungchang hi alo shiat a chan na chu Nicholas bo hnu khan police pakhat chuan konga akal lai chu ti dingin Texas a rol thar bo nen anin an hle thu ashila chu ta tang chuan a rol thar tur play chan tur chuan ma ala chho chan ta ani Nicholas a document poimo ang zong te chu San Antonio Police Department na changin adil chhuaka Nicholas a chanchin te chu alo zir chara ata tu nei na te chuan a ang thei ang ber turin alo chutir vela hei tak hi achung te poin an pom chan pakhatani Charlie an he thulom omlem lo tak Nicholas a chung te ashil chuan Nicholas a chung te chuan mak anti in an rilru an hle a engtin nge thlanga chung ngot shelawa Nicholas a lem chang an lo chen pui wang chuan an thin rim hle bokani ma se Nicholas a chung te po hi an dem omlem lo abo dan te athil ton le alet le dan zong a soi te chu a oi om ve bok emani a mutu zirin in ang lo hul hwal an lo ni bik lo te po ani theya Nicholas a mu let le an du na nen changkop kwal velin an mit adel ni berina lang he alem chan na awang hian Frederick chu kumsang kha zakwa somkwa pariat September thla khan jela dalu anita ani zo na lo om ta fan chu Frederick chu Nicholas alem chang ani si chuan khonge Nicholas tak chu a om achunga enge thleng ti hi ani ti chuan he thil thlen nu hian Nicholas alem chang Frederick chuan he zo na chan na hi anei ni ina in soile tatlat
a soidan chuan Nicholas a chung te chuan a tirte atang khan an fapa ani lo ti chu chiang takin an sha dai to thu soin a unau pa Jason a chu Nicholas a thatu ani nge rin thu ala soita deu min mu masak ber ni po khan amit menga khan a unau pa kanilawani ti hi chiang takin a sia ti ka sia kabula ron kal nain zoi sapin good luck min ron ti nge ani an chung ko chan mo bok a unau paswa le chim om chu ngai thei to lovin Jason hian a thatanga chu apoi khoina chu shat puin midang ho khan Jason a thil ti swal chu hlia khunan Nicholas alem chang ke chu min lo pom ta huam mai ani ti in soi ve tlat nu chui tu Charlie chuan Frederick a thil soi chu awoi lem lo ma se thil ni thei chu ani ve thawani a chan chu Nicholas a bo nu thlatlem te liam ta po khan Jason chuan Nicholas chu an garage changa inaron lu atum lai a mu thu soin police hawlo call to a ma se police te an va thlen chuan engma an hulo ti chuan he thil thleng le Nicholas a lem chang Frederick a thu soi hian in zomna anein an sheta tlatani a chan chu a unau pa bota chu in chunga aron lu tur lai a mu ani chuan tinge thu nei tulam aron biak dai alomin a hlimanga alo zu chon thuai tur ani lawem ni Frederick in puan na awang chuan tlai khonuwa Nicholas a chung te lam chu chui na thole tanani a Nicholas anu Beverly le afarnu te chu an handop vela kiltina changa andop nu po chuan poi khoina thleng an shiat puina lam zonga finfia na mu malom thei silo heti lai hian Jason heroin an chung ko borak ridlu tu ka wangin ina chwa san to thunga thu zot via tura an va pan chuan a chena apartment a thi in an va muta thunga ni ti chuan a thuruk zong te nen chuan an William ta heti lai hian he case nu chui tu Charlie ero chuan Nicholas ruang chu an inbul khoilai emoa phum nge ani ringin alai tir vela ma se engma alai chuak lo thunga ni he thil thleng mak danglam tak tun thlenga mi te ngai ven la hlo em hian writer le film director te beng a thleng thuaya kumsang ni som pahni po khan he thil thleng be chan tho hian The Imposter film ti chu an lo ti chuak to bokani